ole ama sa in thlir tu te in zavain ni thar chi bai vek ule hei le kan lo nga hlel em le kan rin chok lai tu te minister niang ti chu a chiang ta sarkar thar kalphung thar ni bok minister thar ni bok te hi in tar lang zoi te ang Mizoram chief minister tharatan pulal du oma ani don ta ani ke hruina hnuaiah hian tram khat chung chu zofa te kan kal chho don ta ani cabinet minister turte hi in tar lang le lo te ang pu ke sap danga pu vanal hlana pu si lal soivunga pu lal thansanga doctor vanal thana pc vanal ruata pi lal rin puite anni anni hi an thathe thodon khop mai hei ram vai mi ram mangai tu dik tak anni te pon an hriata an kai hruina hnuaiah hian zofa ten ma kan son chho hle tura po ngai la thawme ti chuan minister of state atan hian mi pali te anni pu roding liana pu bilal chanjova professor lal ni loma pu lal nging lova mar ti khan hen kan minister te hian kan ram min hruai chho don chu ani mani thu tiama ding het mi miril rung het le thil ti mai lo ram le lam mangai tu tak an ni hlomin a hriata alom om hle mai tuna kan ron tar chua chin ringot a po hian zoram tan change a thleng ngei tura ngai ta ila zoram mi pui zong te poin heng kan ram hruai tu thar te hi kan support thiama an tha ti chak tura karin buat sei ve so atulani kan ram zoram tan